Hun tlem tlem te kan hmang lawk ang e. Upa Lalchawia ka ni a, i Tual Upa FK Rohlira hi keini Kohhran Upa ni mah ila kan zirtirtu, min zirtirtu a nihna sawi te sawi ka tum a. A bak chu Upa Huapa te leh an nu te pawh khan rawn sawi tawh a, thlarau mi a nihna leh thlarau lainatna a nihna hi a sang a, chhiatni ah te pawh zing dai nei miah lova sermon leh tawngtai nei thei reng a tawngtaina atang ringawt pawh a nun hneh taka mi hruai thin a ni a. Vawikhat kan sawi duh tak chu a dam lo tawh hnu khan khum betin a awm tawh a, a nu nen kan pathum hian kan awm a, a nu hian thingpui a lum lum turin a va tho a, chu lai tak chuan a kutin mi rawn hawi hmun hui zauh mai a, ka va phei a. I hei ka dinhmun chu ti hian i ai hria a, i damlo natna tuar thih mai hma bak ang chi te leh damlo na an thlarau lam nun kan hriat i ngai loh te kan hriatpui vak loh te chutiang ang mi te chu i hei Lal Isua an neih leh neih loh hi lo va kawm thin ula. Lo counselling thin ula Lal Isua an hmuh hma a an boral hi hlauhawm em mai a chuvangin hei hun hnuhnung lam a nih tawh hi khawngaih takin Lal Isua an hmuh ngei theihna turin damlo te inhriat apiang te chu lo tlawh thin ula remchangin hmuh ang angin counselling lo neihpui ula. Lal Isua hmu turin ṭan lo lang chu aw min ti a, chu chu kan zirtirtu a nia. Khalai kha ka rilruah hian lai pawn a awm mahse ka zawm vek lo tih ka inhria a. Vawinia hian hun ka neih chuan kha zirtir a kha kohhran ho hian kan zawm atan kan zirtirtu Tual Upa FK Rohlirana Min zirtir a hi Koran ho hnapui a ni. Taksa dam lo pawh, thlarau lam dam lo sual ina bawi mek te pawh hi an thlarau a boral hma a kan chhan chhuah zel hi min zirtir a ni tih kha vawiinah hian kan puang chhuak ve. Min zirtir ang ngeiin kan puang chhuak ve a ni e, ka lawm e.